Thazual Award 2025 Best New Artist. Jela Rosanga! Ale a hmasain Pathian chungah lawmthu ka sawi a a mawi hle mai hei i chuanin ka inring lo hle mai a. I tuna ka music video kan hmuh kha khutah ka zinna ka shoot a ni a, ka zi ka shoot dan zawng zawng te chu sawi dawn ila chu umm hei ka phu pawh hian ka inhre lo va, amaherawh chu Pathian malsawmna leh hemi Zonet chungah leh eng nge Thazual Award Organising Committee te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, tichuanin. He dinhmun ka kailawnna hmasa ber LPS chhungkua te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, tichuanin US lama he video min hrutsaktu U Edena chungah pawh lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, tichuanin ka model Nicole i te chungah pawh khan lawm. Lalpa new artist zinga a tha ber nihna min pek avangin ka lawm e. Umm keiin ka haw thla bauh bauh a ni ka van lawm tak em.